Pasalṭha Thangchhunga Bungsawm pathumna ziaktu LR Khiangte a te a. Thangchhunga leh Kapsanga te chu kal zelin sahnu an hmuh ang ang te chu an chhui zel a. Hmun thengthaw nuam tak hi an chhuak hlawl mai a, chulai hmun chu khaw thar sahna atan pawh duhthusam a tha, phul hmun cham dual mai, zawl zau em em mai a ni a. Khawthlir vel pawh a lo remchang em em a, hetianga hmun rem hi an ram valh chhungah a lo awm a nih dawn hi a ti rilru vawng vawng a. Sahnu chu chhui zel ta lo chuan an awmna hmun chu fankual tha in a hria a. Kapsanga pawn tha tiin chulai phul hmun zawl zau chu an fangkual ta a. A thlang lawkah chuan Zotui thiang a lo luang dem dem a. Dawt khawlh khawlhin chu phul zawl chuan hnuai chu an pawh thla ta a. Kham hi a lo inchhawr dawh thluah mai a, chumi karah chuan lut thlain puk tha zet chu an zuk pawh hlawl mai a. Thangchhunga leh Kapsanga chuan mak an va ti tak em. A chhungah chuan lutin a lo nuam phian mai a, a lo zauin a lo fai hun mai bawk si. Lut thuk zelin chu puk kaw peng chu an pawh hlawl mai a, tlem a kal phei deuhin lung inchhawr dawh chungah chuan thal leh a mu hi a lo awm hlawl mai a, mak an ti em em a, Thangchhunga chuan la thlain an lek chhin vel a, a lo zang vah mai. Chutih lai chuan Thangchhunga beng bulah chuan a thiannu Chuailo Pari aw ngei chuan, Chhunga, kha thal kha i nau hruai kap sanga khai pe dawn nia aw. Helai hmunah hian in kal ring sain ka thiannu in dah turin min ti a. Kha thal kha a tha em em a, a mu kha a ral ve thei lo va. Kap sanga khan thal kah a thiam em em a, thal a awt em em thin a, i lo pe ngei ngei dawn nia, a ti a. A thiannu thil sawi chu a nau hruai kap sanga'n a hre ve lo tih a hriat chuan a nui suk a. Kap sang, lo kal teh le, a ti a. Kap sanga pawh chu chhunga lam pan chuan a rawn phei nghal a. He thal hi nangmahni hmang tangkai zawkin ka ring a, i nei dawn nia aw, a ti a. Kap sanga chuan la hreh viau mah se a awh ber a lo ni bawk nen a la ve mai bawk a. U chhung, ka lawm lutuk e aw, a ti a, Thangchhunga chuan, Han kap chhin teh le, a ti a, chu thal tha zet chu an kap chhin dawn a, mak tak maiin a lo dang zar mai a, a hman loh vel leh chuan thal pangngai a lo ni leh daih si a, mak an ti dun em em a ni. Thangchhunga te pawh puk kawkelh lam chu zawh zelin, Mak tak maiin puka an luh hma phul cham duai maiah chuan an chhuak leh hlawl mai a, anni pahnih pawn mak an ti hle a. An chhuahna an han en leh dawn a, a awmna lai tak an hre leh ta tlat lo mai. Mak an ti zual em em a ni. Thangchhunga chuan, Thiannu, chuailo par ila zawt chhin ila a tha ang, a ti rilru a. An pahnih pawh chuan an duh tawk a zau an fan nawn leh chuan chulai hmun chu chhinchhiah ranin an chhuahsan leh ta a. An ram valh chin chu fang kual zelin hmun rem lai deuhah te chuan Thangchhunga chuan a nau hruai chu insual a zirtir leh thin a. A chang leh thawm nei lova kal dan thleng chuan a zirtir a. Nakin a chhunzawm leh tur atan tiin a duh tawk pui a, a lo tlai tawh bawk nen khaw lam pan chuan an kal ta a. Engmah a hawn em lo a, haw chu tha an ti lo va. A nau hruai nen chuan sakhi te an awm takin tiin sakhi awm thinna lam pan chuan a kalpui ta a. An kal zel a, sakhi huk ri chu an hre nghal thuai a. Chumi lam pan chuan thawm dim takin an kal a, an thlen chhoh chuan sakhi pahnih hian thlanvawng rah tla hi an lo chhar dun a, an thla a muan hmel khawp mai. A chang leh an han infiam dun leh thin a, chu sakhi pahnih te chuan hringmi pasal tha pahnih in kah tumin an veh reng a ni tih hre ngat se zawng baklengin hmuh phak lova hla ah an tlan chhe tawh ngei ang le. Hriat lohna hian mihring ang thoin ramsa te pawh a lo ti aa thei hle a nih dawn hi maw? Thangchhunga chuan, Kapa, nang pakhat hi i kap ang a, keiin pakhat zawk hi kan kap ang e. Tun hun chiah hi thal kah i thiamzia fiahna hun a ni e, tiin a nui var var a. Silai ka kah rual chiahin i thal mu kha i chhuah ve nghal dawn nia aw. Kah fuh ngei kan tum dawn nia. Tumah, tumah in kah ṭhelh awi lovah kan ti ang, tiin a nui leh suk a. Kapsanga pawn a lu a lo bu nghauh a. Thangchhunga'n Kapsanga thal a pek hi a dangdai em em a, a hman loh chuan thal na ran mai a ni a, a hman chiah hian thal hi a dang leh zar thung. Puk chhunga an awm lai khan Thangchhunga khan Kapsanga hnenah han kap chhin teh a tih atang chiah khan anni pahnih pawn an hre ve chauh a ni. Thangchhunga chuan uluk takin a tin ta vang vang a, Kapsanga pawn a thal chu a kuai kul ve pup a. Thangchhunga chuan, Le, ka tih rual ve leh, kan thlah rual dawn nia aw. I inring em? a ti a. Kapsanga pawn a inring a ni tih hriat nan a lu lo bu nghauh bawk a. Thangchhunga chuan, Le, an ti chiah a, an thlah rual nghal a. Mahse mak tak maiin Kapsanga kah zawk chu a let nghal hual a. A thih fel awr hnuah chuan Thangchhunga kah zawk chu a let ve nghal chauh a. Mak ti takin Kapsanga chu a en ho mai a, an thlah rual khan a hre bawk si a. A rilru chuan, Thal dangdai tak a lo nih dawn hi, tiin a khi suk a. An sakhi kah thlukna lam pan chuan an phei a, an va thlen phei chuan an lo thi chiang dun kher mai. A zak dawhah tak an lo kap ve ve chu niin an sakhi kah thluk ve ve chu lahin an iptepuiah chuan khungin khaw lam pan chuan an haw ta a. Kalpah te chuan Thangchhunga chuan a nau hruai Kapsanga chu a fak mawlh mawlh a, Kapsanga chuan, U chhung, keini te chu fak tlak a lawi pawh kan ni hleinem, min fak vak vak a, hetiang te chuan i kiangah kan kal ngam tawh nang, i zarah ka aw em em thin thal tha tak ka nei bawk a, chutah hei sakhi min la kah tir leh zel bawk nen, i chungah hian ka lawm tak zet zet a ni, a ti a. Thangchhunga chuan chutia a nau hruai rilru puitling taka a rawn tawng chhuak chu mak a ti a, a chhuang ru em em a. Kan khawmuantu a la ni dawn e a ti rilru vawng vawng a. An khaw kawt chhuah an thlen phei dawn hnaih chuan Nunmawite thian dun thlai rah vel zawnga lo lama kal lo haw mek te nen chuan inhmuhin Thangchhunga chuan Bengchheng lo turin a ti a. A thiante pahnih leh an khawrawl thar pakhat sairawkherh inperh siak a, pakhatna lo hauh tawhtu ro nghak te chu kawhhmuhin kawtchhuahah chuan an lo awm a. An nin an lo hmu lo tih an hriat chuan Nunmawite thian dun chu muangchanga lo kal turin a ti a. Anni pahnih chuan thawm dim takin an veh phei ta a. A rawl thar hruai Kapsanga hnenah chuan, Thawm dim takin an hnung lam atang sawn kan bar a khaih thut dawn nia aw, an hlau hmel hmuh pawh chak awm alawm mawle, a ti a, a nui vur vur a. Kapsanga pawh lo khi ve sukin thawm dim tak chuan a thiante thutna lam pan chuan an veh phei ta tham tham a. Dosanga, Hnehpuia leh Rohnghaka chuan chutian mahni bar a khaih tuma rawn veh tham tham tu an awm ang tih hre hek lo le. An vaibel chu an pak khu laih laih a, eng eng emawni sawiin an han nui leh dar dar thin a. Hriat lohna hian Dosanga te pathum lui kal haw lam kawt chu a chawl mek te pawh a lo ti a ve tho a nih hi maw? Thangchhunga te pahnih chuan an pan phei zel a, an la hmu lo a ni tih an hriat chuan Thangchhunga te pahnih pawhin in enin an nui var var a. Hnehpuia lah nuam ti fahran hian bawp khawkherh meuhin vaibel a pak khu laih laih a. Chutiang thoin Dosanga leh Rohnghaka pawh an bang chuang lo. Thangchhunga te pahnih hi ral ni ngat se zawng Dosanga te pathum thlamuang taka awm chu an thi chiang ngei ang. Thangchhunga te pahnih chuan hnaih phei zelin an inkarah hlam khat vel bak a awm tawh lo ang tih velah chuan Thangchhunga chuan an bar a khaih thut mai a le, an va phu chiang kher tak em? An darh hak a, Hnehpuia phu nasa lutuk leh hlau lutuk chu zah pawh dawn zo lovin, Awi le ka nu, ka duh thei lo, ral, ral tiin a rak chul a, kawngthlang lamah chuan a zangthal zawng chuan a let thla ta hun hun mai a. Dosanga leh Rohnghaka pawh Kawng laiah tak chuan an phu nasa lutuk chu an let ve hung mai a. Dosanga an hawi phei chiah chu le, Thangchhunga leh Kapsanga Nunmawi leh a thiannu ten an lo nuih vur vur a va hmuh chuan a va han hamhaih tak em. A thianpa Thangchhunga nuih za lutuk lo dir ngar ngar a hmuh phei chuan thinrim dawn se thinrimna tur awm bawk si lo, han haw dawn se huatna tur awm bawk si lo chu a awmdan chu a lai chiang teh e. Hnehpuia kawng thlang a tla pawh intuai vut vut chungin a rawn chho a, a thiante hnenah chuan, Khawnge ral te khan awm? a rawn ti chho lung lung a. Dosanga chuan, Khawia ral mah an awm lo, saw en ta che, hmel phaka nih saw, tiin Thangchhunga te lam chu a kawk phei a. Dosanga pawh a nuihza lutuk chu insum thei lo lek lek a ni. Hnehpuia hlau lutuk, Awi ka nu, ka duh thei lo a tih kha hre chiang ve em a tin a ni. Hnehpuia an thang chhunga lam chu hawiin, Hmela leh tiin va um chu a rual zui nghal a, kawt chhuah an han in um kual tak tak mai a le, tumah nui lo reng an awm lo. Nunmawi te thian dun chu an nui nasa teh e. Hnehpuia chuan thang chhunga chu va manin kawngah chuan a bawh bet ta ran a. An nuihza zualpui a reh deuh chuan reilote thu hahdam lehin an sangha man leh sakhi an kah te chu in en sak tawnin an hahdam hnu chuan nunmawi te thian chu chhawmhaw pahin an panga chuan khaw lam panin an kal leh ta a. Thangchhunga chu a hnung lamah a kalin a nui leh tut tut thin a, a thiante phu nasa lutuk tal buai vel kha a nuih a ti za lo thei lo a ni e. Hun leh ni te chu lo liam chho zelin Ngalbual khua pawn an kum khat rah cheng turin lo lamah an liam leh ta sang sang a, Thangchhunga pawh an lo ah riah chilh chawtin buh chu a seng ve a, a nu leh a pa chuan langin buh an lakpui thin a. Silai zawn vel chu nei pha turah an inngai a, Thangchhunga buh han la tak tak chu a chak bawk a, a hma zawn chu a kaw hawk hawk thei hial a. An ri te pawn an buh lakna chang hre lo hian an lo thlir leh vawng vawng thin a ni. An han harh chhuah leh meuh chuan ni hi a lo her liam leh duai tawh thin a, a nu leh a pa rawn fe te hian an fapa inzau tak a lo la hman ziah thin mai te chu mak an ti thei em em a. Chawlh kar hnih zen zawn a liam leh meuh chuan chhungtin te chuan buh an la zo thawkhat tawh a, la hnufual deuh te chu an han lak zawh pui leh thuai a. Thangchhunga pawh buh lak ber an zawh tawh chuan chhek in hmanrua te la leh zung zungin chhek in tur chu an khua leh an lo inkar buh chhekna in tur an ruahmanah chuan an rel leh ta zung zung a. Midangte pawn lo sa ve zelin ni thum a liam leh meuh chuan chhek in tur chu an sa zo ve leh ta a. Thangchhunga pawh a chhek in sak tharah a pa a lo riak lut ve tawh bawk nen an buh chu an chhek leh ta zung zung a. A nu leh a farnu pawh langa lo kalin an han chhek pui leh thin bawk a. Lo lama an buh dah sa te chu a kaw hawk hawk thei hial a. Thangchhunga lah buh chhek a lo chak bawk a, ni hnih chhek tur bak a awm tawh awm lo ve. Buh an chhek zawh chuan ram lamah a riak rei tawh bawk nen an khaw lama haw tur chuan a inbuatsaih a. Thlai awm ang ang te chu ak hawin khaw lam pan chuan a kal ta a. Mi haw zawh hnu Lama haw chauh a ni a, a reh ruih mai a. Chutia engmah ngaihtuah lem lova a kal lai chuan a beng hriatna chak tak chuan a kalna kawng atanga kawng thlang lam mautlawn tluk sawm vel hla a tawng thawm a hre ta a. Chu thawm chu thawm dim takin a pan thla ta tham tham a. An tawng thawm a hriat theih chuan pawi tawng a ni tih a hre ta. A rilru chu a buai ta map mai le. Pawi ral an lo hnai tawh nge ni ang a, enthlatu an tirh zawk tih chu a hrethiam pha ta lo tlat mai. An tawng lah a hrethiam bawk si lo. Chutia a aia chiang a hriat tum chuan a pan hnai a. Pakhat chuan Lusei tawng pai deuh tak hian, Kan thian dangte Lusei khaw hrang hranga kan lalina a tirh midangte hi enge an chanchin ni ang le? Rual ral a chet mai hi ka duh rum rum mai. Mahse kan lal berin enthla tur chauhin min tir bawk si a, a ti a. Thangchhunga chu a sa ta zar mai. Mahse thinrim vanga fimkhur loh erawh chu a tum lo. Chet sual palh thei a ni tih a hre ve tlat mai. Engzat chiah nge an nih tih fiah tum chuan a pan hnai leh deuh a, a zuk hmuh chuan pathum chauh an lo awm a. Midang an la awm nge awm lo la chian tum leh deuhin a nghak deuh a. Mahse an ni pathum bak midang a hmuh tak loh ah chuan a thaw huai a. Buk an khuarna hi a bih ruk em avangin han hmuh mai chu har tur tak a ni. Midang feh haw in an thawm an hriat loh pawh hi awm a tihpui tho a ni. Thangchhunga chu a inngaihtuah buai hle a, a hawsan dawn nge ni a, zan thleng nghak a an mut rih laia zuk man zawk tih chu a ngaihtuah vang vang a. Tichuan rem chu a ruat fel ta. Ka chhungten ka haw dawn tih an hre hleinem ti rilruin zan nghah thlen a, an mut rih laia zuk man chu tha a ti ta zawk a. Unau hmelhai awm velah chuan lo lamah bawk chuan kir leh ta a, zan lam leng len hun awm vela kal leh chu tha a ti ta zawk a. An lo a thlen chuan thlam chhungah lutin zanriah tur te chu a buaipui leh zung zung a, zan laia a hma bak hlen ngei tur chuan a inpuahchah mek bawk a. Zanriah te chu ei leh thuai thuaiin a ei kham chuan lenglen ar khuan hun awm vel a chhuah chu a rilruk ta a. Tichuan a mamawh tur ang ang te chu la khawmin lenglian ar khuan hun awm velah chuan a chhuak ta a. A tum ram lam pawi ho a hmuhna lam pan chuan a kal ta. Thawmdim taka kal zelin pawi ho awmna chhak khaw en laia a enthlakna chu thlengin chutah chuan awmhmun a siam rem ta a. Zanlai che chhuak thei ngei tur chuan a rilru chu a siam fel ta thuai a. Pawiho awmna chu a tawmna atang chuan a lang chiang em em a. An la mu lo tih hriat takin an buk tual laia an meicheh chu an la ai a ni tih chu a zuk hmu thei a. An tawng chu ngaihthlak ruk thain a hria a. Tichuan thawm dim takin a pan thla leh ta tham tham a. An tawng thawm a hriat theihna tur awm velah chuan a thu leh ta ran a. Pawi pakhat chu Lusei tawng pai deuh tak hian a thiante hnenah chuan, Lusei khaw hrang hrang te hian kan run dawn tih hi an hria ngem aw? an ti a. Pakhat chuan, An hriat chu ka ring chiah lo deuh a, mahse, kan thian dangte en thla tura hmun danga kal te hi an lo hmu a nih chuan man tumin an veh ngei dawn a, an man a nih ngat chuan thudik sawi turin an dawp ngei ang. Tam tak te chuan An run tur thu hi an lal leh pasal tha te an hlauh luat avangin an hrilh thei tlat a ni, a ti a. Pakhat chuan, Chu chu thil ni thei tho chu a niin ka hria, keini chu min la hmu lo chu a ni phawt a, zanin chu hahchawlh nan hmang phawt ila, kan awmna lai hi chu a biruin hmuh mai mai theih a ni lo bawk nen, nakzanah thimhlim atangin kan enthla zawk mai dawn nia, a ti a. Anmahni veh a chang rengtu a awm a ni tih hria se zawng an awm mai mai lo tawp ang le. Thangchhunga chuan, In tum ang ngawt chuan in va awm dawn lo rua em? Zan in hian in thil tum ruk zawng zawng chu tih tawpin a awm ang tiin a hriat tawk lek chuan a phun sap a. Lenghawn ar khuan awm velah chuan chu pawi pathum te chu mu turin an buk chhak chhungah chuan an lut ta a. Zanlai ar khuan hun awm velah chuan Thangchhunga pawh pawi pathum awmna lam pan chuan a chhuk thla ta tham tham a. Thawm dim takin an buk tual chu a zuk thleng thla a. An thawm te uluk deuhin an ngaithla chiang leh deuh a. An mutui hle a ni tih hriat takin an hnar suk suk mai a. Thangchhunga chu nui sak a. An buk kawngka chu thawm dim takin a hawng ta zan zan a. An ralthuam te chu la hmasa in pawn lamah chuan hmun khatah a dah khawm a. Buk chhungah chuan lut leh in pawi lo mu tlar pathum te lam chu pan leh ta tham tham a. A lo hnai ber ami chu a chem fawng lam chuan an khawng nghal pawp a, nikhaw hre lo chuan a awm zui nghal a. Chutia thawm lo awm takah chuan pawi pahnih pawh an rawn harh rual nghal a, ralthuam lak tuma an dap buai lai tak chu remchangah lain rang mangkhengin Thangchhunga chuan a kut lehlama a hum tel fei chuan an pahniha hlap fuh ngei tumin an vai phe fua mai a. A hlap fuh a ni tih hriat takin an che dun thawt a, tichuan an reh zui nghal a. Thangchhunga chuan a hrui lak sa chu a iptepui atanga phawrh chhuakin chung pawi pathum te chu a phuar nghal mawlh mawlh a. A phuarna te chu enchiang leh deuhin a nghet thawkhat viau a, a hriat avangin buk chhung atang chuan a chhuak a. Mei lo la alh teng teng chu thing vur belin a bulah chuan a thu ta a. Han mut hahdam chu duh viau mah se khua invar lam a lo hnaih tawh bawk nen men tlang law law chu tha a ti ta zawk a. A mi man te an lo harh chhuah hun chu nghah pahin tuk thuan tur te chu buaipui lawk thain a hria a, a buaipui zui nghal a. Chutia tuk thuan tur te bawla ama tawka a lo buai lai chuan a thiannu Chuailo Pari chu rawn lang hlawlhin, Kha, i va buai awm ve chhunga? a rawn ti a, Thangchhunga pawh a phu chiang teh e. Midang an awm ring hek lo. Engmah ngaihtuah lova a rawn bawl lai chauh A rawngbâwl lai chauh a lo buaipui lai a, chutia an rawn ko thut mai chu hamhai loh chi ni hek lo le. Aw lo chhuahna lam a hawi phei chuan a thiannu ngei chuan a lo nuih var var a, Chuailo Pari chuan, Ka rawn thawn thut che avangin min ngaidam dawn nia, thil pawimawh deuh hrilh tur che a lo kal ka ni a, A ti a, Thangchhunga chuan, Ngaidam turin ka chungah thil sual tih i nei hleinem. Helam daih daihah te kan inhmuh leh tak mial. Inhmuh lohna nikhua pawh a rei ta e. Helamah hian rawn thu phei ve ta che tiin meilum bulah chuan thutna a lo kian thuai a. Chuailo Pari pawn pan phei ve in a bula thutna awmah chuan a thu zui mai a. Thangchhunga chuan, Pari, eng thu nge min hrilh tur chu ni ta? an ti a. Chuailo Pari chuan, Tlang takin ka hrilh nghal mai ang che. Tunah hian Halkha pawi hrang hrang te chu an khawpui ber Thingtum khuaah an inchahkhawm mek tawh a. Tuna i pawi man te ka atang khan an thil sawi te chu i enthlakna lamah i hre nual tawh dawn a. An sawi ang khan Lusei khaw hrang hrangah enthlatu an indah tawh a. I mi man te hian in lal hnenah chuan engkim chu an sawi dawn tho va, chumi hmaa lo lan hi tha in ka hria a, tihian ka rawn pan tawp che a. A hma pawn i hnenah ka sawi tawh kha. Pawi pasal tha tam tak hi ka lasipui te zawl leh an thian tha tak tak an ni hlawm a. Anni hian puih an tum ruh hle a. Chu an tum rukna zawng zawng te chu kan khawpui tan tlang atangin an hre ta a. Kan Lalnu Chawngtinleri chuan pasal tha zawl nei zawng zawng leh thian tha atan an neih zawng zawng la si te chu a ko khawm vek a. Kan Lalnu chuan he hringmite inbeihna rapthlak rawn thleng turah hian in zawl te emaw in thian te emaw in pui tur a ni lo. Puih tum in awm a ni tih kan hriat leh si chuan ka hovin kei pawn ka mihring puite chu ka tanpui ve ang tiin an hnenah a sawi a. Anni pawn intiam kamna nen pui lo turin thu an ti thlu ta a ni. Kan Lalnu chuan i hnenah hrilh tur che in min ti a, ka rawn kal vang vang a nih hi. Kei pawn ka pui thei dawn lo che a ni tih i lo hre reng dawn a nia aw. In tlai hma ngeiin i chipui khaw hrang hranga chengte pawh In inchahkhawm ṭan a ngai tawh ang, rei an rial tawh lo vang. Nangni pawh inring renga in awm a ngai tawh a nia, a ti a. Thangchhunga chuan, A nih chuan engtik hun velah nge rawn thawh chu an tum deuh a, min hrilh thei angem? a ti a. Chuailo pa ni chuan, Hrilh thei e, ka hrilh ang che, ka ti sa hrim hrim tawh a. Buh an lak zawh hnu chapchar awl len lai velin an rawn thawk chhuak ang. Chiau lui kamah lo dan in tum dawn nia, a ti a. Hei varṭian pawh a lo eng ṭan dawn ta. I mi man te pawh an lo harh ṭan tawh a nia aw. Ka kalsan phawt ang che. Nakinah kan inhmu leh dawn nia aw tiin a liam san leh ta a. Tichuan a hnu lawkah khua chu a rawn var zui mai a, a thiannu sawi ang chuan buk lam chu a pan phei a. Buk chhunga luh chuan a mi man te nikhaw hre lova awm te pawh an lo harh tawh a. Chutia phuar hlawm tlata an lo awm chu mak an ti em em a. Chutah anmahni lo phuar bettu tlangval lian tha telh tawlh an han hmuh chuan an hlau em em mai a, Thangchhunga lah chu a nui sun sun leh nghal bawk nen. Anni huai vak lo tan chuan hlauh loh chi ni hek lo le. Chhunga chuan, Kan khuate enthlak ka tum e te in rawn ti vel a maw? Ka zuah hauh lovang che u mawle. Khawi lam mi nge in nih le? a ti a, pakhat chuan hlau khur dar darin, Thingtum khua kan ni e, kan Lalpa in min tir a, in khua en thla tur hian, a ti a. Thangchhunga chuan, Engvanga rawn tir cheu nge a nih? a ti a. Chu pa chuan engkim chu a hrilh ta vek a. Thangchhunga hian an lo kal chhan hi hre vek tawh mah se, zawh nawn leh hrim hrim kha a chhian leh zual nan a duh avangin a zawt nawn leh kher kha a ni reng bawk a. Chu pa chuan, Khawngaih takin kan nun min zuah hram rawh aw, a ti a. Thangchhunga chuan, Chu zawng kan lal thu thu a ni e, thu dik takin In hrilh a thu a ni mai, a ti a. Thangchhunga vek chuan, Khuaah ka hruai lut dawn che u a. Tumah in phakar in chhuah tur a ni lo ang. Tha taka in awm leh in tan a tha ni mai a, chu chu in hria maw? a ti a, an lu an lo bu nghauh nghauh a. Thangchhunga chuan tukṭhuan ei turin buk aṭang chuan a chhuahsan ta rih a. A eikham chuan buk chhungah chuan lut lehin a mi man pathum te chu a va hruai chhuak a, tichuan khaw lam pan chuan hruia hling vekin a kalpui ta a. Kawt chhuah an thlen chuan a han chawl zawk a, tichuan khaw lam pan chuan a hruai leh ta a. Khaw chhunga luh chuan naupang te chuan an zui dur dur a. Nu thenkhat pa thenkhat te chuan lo hmuhin chutia Thangchhunga'n pawi pathum lai mai hruia hling chunga a rawn hruai an hmuh chuan mak an ti em em a. An hnungah chuan khua awm apiang chuan an zui dur dur mai a. Dosanga leh Hnehpuia chuan chutia an thianpa in pawi pathum lai hrui hling chunga a rawn hruai an hmuh chuan Hnehpuia te luhkapui atang chuan an rawn chhuak thla ve nghal thuai a. A bul an zuk thlen chuan an thianpa te chu thil awmzia an zawt nghal zung zung a. Thangchhunga pawn a zualpui chu hrilhin Lalmual lam chu an pan chho zui nghal a. Lalmual an thlen chuan Lal luhkapuiah chuan Lal leh upa te chu an lo ding khap mai a. Mipui ri nuaih nuaih chu Lal Dokhara chuan a ban phar chhuakin an ti tawp rih a. Bung sawm pathumna a tawp ta e.